đại na hết yang program phăng phăng riru le nghe lung taka kan nei sel thik da chan pakhat chu khian ania chu ve le chuan a zir tir te a then tam tak an kal bowa ama an pol le dalova chu ti chuan ni suan som le pahnih te hne na chuan nang ni point kalbo in du ve em atia Isua aya kan than deuh ro tam takia aya tampo nei langin ilim pui don lo ti hrial Khovelin min deal thin mo inun kha deal thin se zanina hian a then page kan lo rappel deuh ton mai theya amor chu zanina hian lali so thang nan turin pathian hing ka som se kalbo lo thei lo hun hi thei lo isu ka hmangai che tin zanina lung si devin isu ji ka thang che ka tai ne ita kan min lei si ti lung si de mai krista kan zui le zan alo ni chuan kan evangelical program hi a hlok ting don ani